Awle, thlirtute zawng zawng a rawn kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh a che u. Hei zanah hian chawp leh chilh deuh takin kan chawlhni school zirlai enlawkna leh chhuizauna kan han nih leh dawn a. Ka hritlang ka la dam chiang lova, kar lakah ka lo khuh bawk bawk a, aah en hrehawm deuh a lo awm anih pawn min lo hrethiam dawn nia. Zana kan zirlai tur hi a pawimawh em avangin aah peih lo tak chungin, hman lo tak chungin pawimawh nihna hriatna avangin a hmanhmawh thlak bawk si a. Kan han ti leh hram dawn a ni, ngun takin min lo ngaihthlak sak dawn a nia. Awle, kan hriat theuh ang khan kar kal ta khanin thupuan bung ruk a chhinchhiahna pasarih te kan zir a. Tun karah chuanin mi nuaikhat singli sangli Pathian chhinchhiah tawh te, Pathian mi chhinchhiah tawh te tih hmangin zirlai kan zir dawn a ni, thupuan bung sarih kha. Awle sawi tawng khanin thupuan bung rukah khanin chhinchhiahna pasarih kan zir a mahse chhinchhiahna pasarihna tak kha a sawi hmain bung sarihnaah thil dang a lo tla zep a. Bungriatah chauh chhinchhiahna pasarihna chiah a pasarihna bik kha a sawi chhunzawm leh a ni. Tichuan, chu chhinchhiahna pasarihna a sawi zawh hmain bung rukah chhinchhiahna pasarihna parukna tawpah khan zawhna in a ti tawp a. Chu zawhna chu Beram no thinurna ni ropui tak leh rapthlak tak chu a lo thlen tak hi. Tunge ding thiang le? tih kha a ni a. Chu zawhna chu bung sarih hianin Zohelen a an chhang hmasa te te a, tichuan a chhan zawh hnuah bung riatah chhinchhiahna pasarihna kha a sawi chhunzawm a ni. Awle, tunah Bible chang atangin kan lo chhiar anga bung sarihnaah Kan zirtum ber Pathian mi chhinchhiah tawh te chungchang lo chhiar lawk teh ang. Bungsarih chang bulah hian chumi hnuah chuan khawmualah leh tuifinriatah leh thing reng rengah chuan thli reng reng a tleh loh nan lei thli pali chu chelin lei killia ding vantirhkoh pali ka hmu a. Tin, vantirhkoh dang Pathian nung chhinchhiahna kengin kenga ni chhuahna chho ka hmu bawk a. Tin, ani chuan vantirhkoh pali khawmual leh tuifinriat tihchhiat theihna peka te hnenah chuan aw ring takin, Kan Pathian bawihte chu an chalah kan chhinchhiah hma loh zawng, khawmual leh tuifinriat leh thingte chu tichhe rih suh u, Tiin a au a. Tin an chhinchhiah zat chu ka lo hria a, Israel thlah te hnam tina mi nuai khat leh sing khat leh sangli an chhinchhiah tawh a ni, a ti. Khami thleng kha ni phawt mai se la. Awle tuna kan ngaihthlak tak ang khan khawmualah leh tuifinriatah leh thing reng rengah hriat leh loh nan a ti. Khawmual chuan enge entir a? Thing chuan enge entir a, tuipui chuan enge entir kan tih chuan khawmual chuanin environment a entir a, thing chuan nation hnam te entir a, mipui chuan ka tih tuipui chuan mipui te a entir a ni. A awmzia chu mipui zingah leh hnam te zingah leh boruakah te environment ah te chhiatna thlen theitu tur Chelh ding tlattu Vantirhkoh palite hnenah chuan, La thlen tir rih suh, la chhuah rih suh. Pathian bawite an chalah chhinchhiah zawh an nih hma lo chuan chelh reng rawh, tiin thu a pe a ni. Awle chu thlia chu enge ni ta ang le? Daniel-a bung sarih chang hnih chang thumah kan chhiar chuanin Daniel chuan inlarna chuan kawl kiliata thli ropui tak mai tuipui atangin Thli a lo tleh a ti. Tichuan tuipui atang chuan sakawlh mak tak tak mai pali a lo chhuak a, a tih kha kan hriang a. Kan chhui zel chuan he thli a sawi hi Pathian rorelna, Pathian judgement leh chhiatna rapthlak tak indona, chhiat buaih buaihna lo thleng tur sawina a lo ni thli hi. Tin, kawlkil li tih chuan khawvel pum huap sawina a ni a. I khawvel pum huap, khawvel pumpuiah chhiatna rathlak tak boruakah te, hnam te chungah te, mipui zawng zawng chungah a lo thleng dawn a. Chu chhiatna rapthlak tak lo thleng tur Great Tribulation an tih mai chu a lo thlen hmain Pathian mite chhinchhiah phawt tur a ni. Pathian mite chhinchhiahna a kal mek a, chu Pathian mite chhinchhiahna tih zawh chhinchhiah zawm nih hma lo chuanin chu chhiatna rapthlak tak lo thleng tura chu chelh ding rih turin Vantirhkoh chuan thu a pe a ni tih kan hmu a ni. Awle tah hianin chhinchhiahna tih hi English ah chuanin mark tih leh seal tiin a hman pawlh mai a, Bible pawn a lo hman pawlh a ni. Sabbath chungchangah Pathian mite chhinchhiahna a ni tihna chuan sil a hmang a sap tawngah. Tin, Ezekiel a bungkua ah chuan pi Pathian mite an chalah chhinchhiah rawh tih ah khan mark a hmang leh chu sil leh mark tih kha a awmzia chu a thuhmun reng a ni. Greek tawng bul lam atanga kan thlir chuanin Pathian chhinchhiahna chhinchhiahna kan tih reng reng hi karaktea an tia karaktea. Chu chu sap tawng chuan character tih a ni. Character kan tih karaktea atanga lo kal a ni a. Character chu engati chuan nungchang tihna a ni. Chuvan Pathian nungchang mizia dik tak putute chu Pathian chhinchhiahna an dawng a. Pathianin a karaktea a chhinchhiah ang a. Chutiang chiah chuan Setana pawn chhinchhiahna a nei ve a, ama mite, ama nungchang ang pu mite chu Setana mizia an put avangin Setana chhinchhiah an ni dawn a ni. Chutiang chuan chutianga Pathian mite chhinchhiahna Kal meka chu a zawh hma loh chuanin chu kawl kil atanga chhiatna rapthlak tak lo thleng tur, mipui chungah te, hnam te chungah te, boruakah te lo thleng tur chu chelh ding rih rawh a ti a ni. Awle, vawiinah hian Johanana inlarna hmuh thupuan bungruk tawp lama a zawhna Pathian Beram no thinur rapthlak Tak lo thleng tur lakah chuan tu nge ding thiang le tih kha Pathian mi chhinchhiah tawh te chauh in chu ni ropui tak lo thleng tur Isua Krista lo kal hunah pawh thi miah lovin belhbu pasarih harsatna zawng zawng pawh kal tlangin a nung chungin Isua an hmu bik dawn a, chu a nung chunga hmu tur te chu chhinchhiah an ni a, chu mite chhinchhiahna chu zawh hma lo chuanin chu ni harsatna chu Lo la thlen tir rih suh a ti a ni. Chuvain vawiinah hian chung chhinchhiah tur te chu Pathian mite an ni a, Isua Krista lo kal huna nungdama lo hmuaktu tur te bik kha chhinchhiah an ni dawn a ni tih kan hmu a ni. Awle, heta an chhinchhiah zat kha mi nuai khat leh singkhat leh sangli a tia hnam tin atangin Hei tin hnam tin atangin Juda hnam atangin mi nuai khat sing hnih an chhinchhiah a. Reubena hnam atangin a ti thla zel hnam tin a rawn ziak thla ka chhiar vek tawh lo vang a. Awle hmasa kan ngaihtuah tur chu he thu hi a ngial anga lak chi nge ni a, entirna anga ngaih chi ni ang aw. An chhinchhiah zat te, a hnam a sawi te hi Juda hnam tak tak zing atangin nge nia, a number a sawi te pawh hi a ngial a ngan nge ni, a nih lo leh entirna mai zawk tih hi vawiinah kan chhui hmasak a ngai a ni. Awle pakhatna chuanin he bung sarih hma lam leh hnung lam A context an ti mai sap tawng chuan kan chhiar a kan en chuanin entirna tawngkam vek a hmang a ni. Thupuan bungrukah hian sakawr dang tih te, sakawr sen, sakawr dum tih te, sakawr var tih te a hmang a. Heng hi sakawr tak tak ni loin entirna vek, indona entirna vek a ni tih kar kal ta khan kan zir tawh a. Tin, thupuan bungkua chang rukah pawh A sawi kha maicham hnuai thlarau awm a tih te pawh kha thlarau tak tak ni loin a maicham tak tak a ni lo, a ngial anga lak chi a ni lo a ni. A ngial anga ni la dawn ta ila maicham hnuai thlarau awm reng thu kha a awm lo hrim hrim a. A hma thu te kan enin entirna tawngkam vek a hmang a ni. Chuvan thupuan bung sarih a mi pawh hi entirna a ni ngei ang tih a rin theih. A hma lam, a hnung lam pawh en ila entirna tawngkam vek a hman avangin. Tin, pahnihna chuan thupuan bung sarih a sawi kawl kil li a thli pali a tih te pawh hi entirna a ni tih kan ti zo chauh tawh a. Chelh ding tur vantirhkoh pali a tih zawng zawng te heng zawng zawng hi entirna symbolic language tawngkam vek a ni a. Entirna ni lo ta sela kawl kil li a thli pali a awm em ni? Thli te chu a chelh theih reng em ni? A ngial ang anin la dawn ta ila maw? Heng zawng zawng hi chhan a har viau a ni, a ngial ang anin la dawn ta ila chuanin. Tin thli chuan chhiatna lo thleng tur a entir mai zawk a, Kawlkili chuan khawvel pumpui a entir a, chuvangin heng thu hi. Khawvel pumpui mihringte zinga chhiatna lo thleng tur a lo sawi lawkna, a lo hrilh lawkna tawngkam mai a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Tin, pathumna chuan thupuan bung 14 ah pawh hianin he mi hnuai khat singli sangli a tih te chungchang a sawina hi entirna lo ang ngial ang an in la dawn tai la a harsa em em a ni. Entirna, hmeichhe lakhat inpi bawlhhlawh lo tih te pawh hi ngial ang in la dawn tai la tlangval thianghlim te chauh chhinchhian ni dawn. Tlangval nupui nei lo te chauh chhinchhian ni dawn tihna a ni ang a, a fair lo a ni. Tin, Beram no kalna pianga zui a tih te pawh ngial ang le dawn tan tu nge Beram no kalna pianga chuan zui ngam le, zui thei ang le? A eng Beram no ber chu nge sawi le? tih te pawh kha ngaihtuah tham fe a ni a. Tin, rah hmasa a tih te pawh hi nula thianghlim a tih zawng zawng te pawh hi entirna thu vek a ni a. Nula thianghlim chuan Pathian kohhran Thianghlim a entir a ni. Chutiang ni suh sela Beram no kalna pianga zui tih te, mihring hi rah them mi tih te zawk tai la, Beram no hi tu nge tih te zawk tai la, a kalna pianga inzui pei mi te ti tai la, a at thlak viau ang. Mahse Beram no chuan Lal Isua Krista a entir a, nula thianghlim chuan Pathian Kohhran thianghlim a entir reng mai a ni. Chuvang entirna tawngkam vek a ni. Tin, a palina chuanin Israel hnam tin zinga mi a tih te pawh hi a ngial ang an la dawng ta ila tunah hian East, Middle East a Israel te sawina a nih hmel loh tlat a ni. A chhan chu tunah hian Israel hnam 12 khi an awm tawh lo. Hnam 12 an awm tawh lo. Juda mi tih tawp an ni tawh a, hnam 12 tun hma ang khan thliar hran theih a ni tawh lo hrim hrim a. Tin, Israel hnam tin zinga mi ti si khan hnam thenkhat an tel lo a, Hnam thenkhat chu a double bawk a, chuvang chuan hei hi a ngial anga lak theih chi a ni lo. Entirna tawngkam lei tih a ti lang a ni. Entir nan Dan hnam leh Ephraim-a te an tel loh laiin Joseph-a hnam te chu tih double a dah a ni ve thung a, Joseph-a hnam leh Manasseh hnam te telh an ni ve thung a. Tin, Levia chi hi engtik lai mai thuthlung hlui buah hian chanvo pek an ni ngai lo va, mahse tah chuan pek an ni ve tlat mai. Chungte chu thil mak tak a nih ang hian a ngan lak theih lohna chu. Tin, hnam tin indawt dan a sawi pawh hi Bible chang dangah thuthlung hluiah engti kawng mai tiang hian a indawt dan hi a order hi a awm ngai lo reng reng a. Upa ber Reuben atangin tan a ni ziah thin Israel fate hnam 12 te chanchin ziahna reng reng a. Mahse tah chuan Juda hnam atanga tan tlat mai engvang nge? Thlarau lo entirtu a ni a. Pathian mi thianghlim mi bikte entirna a nih avangin thlarau lama chanvo pawimawh tak mai nei Juda number one ah a dah a ni. Dah dan pangngai chu ni miah lo. Tisa tak entir ni se Reuben-a dah hmasa ang. Mahse tisa thil a ni lo, thlarau lam thil entirtu a nih avangin, thlarau lam Israel te entirtu a nih avangin, thlarau lam Israel te hruaitu Isua Krista lo pianna bik tur hnam thianghlim chu Juda a nih tlat avangin Juda hnam atangin tan a ni. Tin, heng zawng zawng han tlir hian mi nuai khat singli sangli Israel hnam tin atanga thlan chhuah te a tih hi tisa Israel te ni lovin rinna a thlarau lama Israel te an ni zawk a ni tih a lang a. A ngial a nuna lak chi a ni reng reng lo a ni. Thlarau lam Israel te entirtu nia vangin thlarau lama malsawmna dawng bik Juda atangin tan a ni a. Tisa lama chanvo nei ve ngai reng reng lo Levia pawh thlarau lam entirtu atan chuan a dah phal ni Pathian hian Levia chi te a rawn telh ve tlat mai thupuanah hian chanvo khawiah mah nei ngai lo kha thupuanah chuan chanvo an nei ve tlat Pathian mi thianghlim te entirtu atan dah lan an ni ve. Tin dan Hnam ho hi milem biakna laka Pathian ui reh sang hmasa ber tute an ni a. Roreltu bung 80 chang 27 atanga 31 te kan chhiar chuan a hnuah phei chuan milem biakna centre a lo ni ta nghe nghe a ni an ram a kha. Pathian nung be duhte Jerusalem an kal laiin milem be duhte Juda hnenah an kal thin. Tin Ephraim pawh hi Israel hnam sawmte hruaitu a ni a. Israel hnam sawmte sawinan Ephraim tih a ni fo thin a. Assuria salam tanga Assuria mite nei neih pawlin an pathiante an va be ve ta mai mai a, sal chhuah hnuah phei chuan Samari ho tin ni ta daih mai, hnam angin an awm tawh lo, Samari an ti ta daih a ni. Hetiang atangin Pathian uire san ching Dana hnam leh Ephraim-a hnam pawh hi Pathian mi thianghlim bikte entir nan hman tlak a nih tawh lo vangin thupuanah hian a telh lo mai a ni. Chuvan tisa taka Dana leh tisa taka Ephraim-a kha a ngial ang an ni lovin, thlarau lam Pathian mithiam te entir tur pawha Tlak zo tawh lo ui leh san chiang nia vangin thupuan ziaktu hian khang mite entirtu tan pawh khan a rawn ziak duh tawh lo a ni. A aiah Josefa fate pahnih a double nghe nghe a ni tih kan hmu a ni. Chuvang unaute tah hian hei hi entirna tawngkam vek a ni a, entirna lo chuan la dawn ila a tih hleih theih tlat lo vangin symbolic entirna a ni. Tin, an chhinchhiah zat a sawi nuai kha Singli Sangli tih pawh hi a ngialenin lak chi a ni hauh lo. Entirna number a ni a, number 12 hian Pathian Kohhran leh Pathian khawpui nen inkungkaihna thuk tak a nei a. Thuthlung Lui Kohhran chu Israel sawmpahnam 12 te hmanga din a ni a, Thuthlung Thui Kohhran zirtir 12 te hmanga din a ni a. Tichuan, Pathian khawpui Jerusalem chu kawngkhar 12 a nei te ti a, Pathian khawpui, Pathian mite entirna a ni. Helaia an chhinchhiah zat number nuai khat singli sangli a tih pawh hi 12 leh 12 bela sangkhata belh leh hianin nuai khat singli sangli chiah a lo chhuak a. Hetia chhut a nih chhan pawh hi thuthlunglui hun lai khan raldo an do dawn reng reng hnam tin zing atangin sipai sangkhat chiah an theh chhuak thin. Hnam 12 zirtir 10,000 theuh an theh chhuak avangin sipai number a ni. Pathian tana ral do tur sipai number a ni a. 12 lehlamah 12 puntir, 10,000 a puntir leh khan nuai khat 10,000 sangli chiah a lo chhuak a. Chuvan ni mi nuai khat 10,000 sangli te hi leia Pathian mite Isua Krista lo kal dawn hnaih a Pathian tan a tawp thleng a ral dotu tur, nung chunga Isua Krista lo hmutu tur te entirna a ni. Chu chu kan hriat a ngai a, hlei an awm laiin ral do mi angin a number pek a ni a. Bungrukah chhinchhiahna parukna a zawh a Beram no thinurna hmaah chuan tunge ding thei ang le tih zawhna kha heng Pathian mi hun hnunga chhinchhiah bik te hi an ding zo dawn a, hrehawm tam tak an kal tlang a, Sunday law te an kal tlang a, a tawpah Belbu pasarih te an kal tlang a, nung chungin Isua an hmu dawn a ni. Chu chu chhinchhiah bik an nihna a ni. Chuvan helaia mi nuai kha Singli Sangli hi Pathian mi famkim leh mi bik Setana ral do tura thlan chhuah Pathian sipai rual te entirna a ni a. Heng Pathian sipai rual te hi Zion tlangah an awm a tih thupuan bung sawmrei chang khatah chuan Setana sipai te erawh chu Harmagedon tlangah buan inkhuar ve thung a, thupuan bung 60 chang 12 ah an indo dawn a ni. Tin mi sang nuai kha Singli Sangli ten a entir chu van atanga indona lo intan tawh. Pathian leh Setana indona Harmagedon ina vawr tawp tak zet zet a thlen hun, last fight a thlen hun pawh rinawm taka Pathian tana do ngam, ding ngam Pathian mi thianghlim bik nung chunga lo hmuak tur tute entirna a ni tih kha kan hriat phawt a tha a. Krista hming avang hrehawm tam tak an kal tlang a, the great tribulation an kal tlang a, Berhbu pasarih an pal tlang bawk a. Tichuan, heng mite Krista lo kal hunah huaisen takin nungdamin an hmu dawn a ni. Hei hi Ellen G. White-i pawh hianin a lo ziak chiang khawp mai, Early Writing phek za, phek 15, 60 ah te, phek 36, phek 37 te kan en chuan nung chunga lo hmuaktu tur bikte entirna a ni, a ti a ni. Mi thenkhat chuan, A ni leh Ellen G. White-i pawh kha Mi nuai khat leh 10,000 sangli te hnenah i tel ve ang, zingah i tel ve ang tih a sawi si a, engtin nge nungdama Isua tawktu ten ni thei ang, a thi daih tawh si a, an ti thin. Mahse hei unaute u, Ellen G. White lehkha ziak chhiar chian loh vang a buaina lo thleng a ni a, kan chhiar lawk ange, Early Writing phek sawmliah chuan English in kan chhiar ang a. Then the angel said, You must go back, and if you are faithful with With tih lai te ka lo chhinchhiah rawh u. 144,000 You shall have the privilege of visiting all the worlds and viewing the handiwork of God ti lai a sawi dan hian nang pawh a ti van tirhkoh chuan i kal kir leh tur a ni. Rinawm tak i awm chuan heng mi nuai khat leh 10,000 leh sangli te nen maw Khawvel hrang hrang Pathian thil siam te enna chance i la nei ve ang, privilege, vanneihna i la dawng ve ang a ti. Heta sawi chu rinawm tak ei awm chuan heng mi nuai khat leh 10,000 leh sangli te nen with a ti a ni. With a tih chuan an zinga mi chu a ni lo, mahse an zingah tel ve dawn tihna a ni. Entir nan tinge kan sawi fiang aw? Tehkhinna hnai vai han sawi la. Mizo seminar kan awm a Spicer ah chuan Mizo bik te in humhalhna chungchang te thil pawimawh mawh kan sawi kan inzirtir thin a Miro seminar Mizo bik te awmkhawmna seminar a ni. Chu Mizo seminar ah chuanin Manipur kan thian pakhat a lo tel ve a, a rawn inkhawm ve a. Mahse Mizo seminar member chu ni miah lo mahse kan zinga rawn tel ve kha kan phal a ni. With us! Khatiang deuh khanin mi nuai khat Singli, Sangli te a hran an awm mahse Ellen G. White pawh i rinawm chuan an nang pawh anmahni nen a ti, anmahni nen, with them, a tih khan an zinga mi chu ni lo mahse an zinga a en a kal ve dawn tihna ang a ni. Chu chu hriatsual vangin anmahni nen hetia van Ellen G. White pawh thi daih tawh sia nungdama Isua hmuak tur te ni thei lo ang tih zawhna a awm thin a. Mahse, kha kha tuna kan sawi fiah ang khan a ni. Tin, mi bik an nih chhan pawh Ellen G. White chuan ti hian a sawi a, Nasa tak karah, ti duh dahna do dahna nasa tak karah khawvel mi zawng zawng hmaah Pathian tana ding an nih vang a ni tih, mi bik an nihna kha maw? Harsatna kan tawh hrang hrang te chu a harsain a hrehawm hle mahse, harsatna vawr tawp, khawvela la awm ngai lo, awm pawh awm tawh miah lo tur chu Krista lo kal dawn hnai lo thleng tur kha Khami enge buaina rapthlak tak kan tih kha a nia. Kha mi bik a Krista tan ding ngam an nihna kha mi bik an nihna chu a ni tiin Sermons and Talks Volume One page page 73 leh 72 ah a lo sawi a ni. Awle, khata tang khanin he mi nuai khat singli sangli chhinchhiah te hi chu Krista lo kal huna nungdama lo tawk tur te mi bik an ni a. Chumi entirna a ni. A zat a kha nuai khat leh singli sangli chiah chiah tihna ni lovin sipai number a pek a nia, entirna number a ni a. Engzat nge chu kan sawi thei lo, engzat chiah nge tuman kan sawi thei lo, engzat pawh chu ni se Krista lo kal huna nungdama tawktu turte entirtu a lo ni tih kha kan hriat hmasak a ngai a ni. Awle, tunah a dawt kha han chhiar leh ila. Changkua, bung sarih changkua kan chhiar zui leh eng e. Chung hnuah chuan ka han en a, ngai teh, mipui tam tak tuma chhiar sen loh. Hnam tin zinga mite, chi tin zinga mite, mi tin zinga mite, tawng tin zinga mite, puan var sinah tum kau kengin lal thut phah hmaah leh beram no hma ding ka hmu. Helai hmuh nei chu lei a ni ta miah lo mai, van a ni ta daih mai tiraw. Nuai khat singli sangli te, nuai khat singli sangli te hmuh hi chu leiah a ni, lei a ral deuh mi te an ni. Mahse he mipui tumar chhiar sen loh a tih a hmuh na hi chu van a ni ta daih mai. Tin, chungte chuan aw ring takin kan Pathian lal thut phah a thu hnenah leh Beramno hnenah chhandamna tin an au a. Tin, vantirhko zawng zawng te chu lal thut phah ah leh lal thut phah leh upa te leh thil nung pali te velah chuan dingin an awm a, Lalthupa hmaah chuan bawk khupin Amen, malsawmna te, ropuina te, rin finna te, lawmthusawina te, chawimawina te, thil tihtheihna te, chakna te chatuanin kan Pathian hian awm rawh se, Amen, tiin Pathian chibai an buk a. Tin, upa zinga pakhat chuan an hnenah, Heng puan version te hi tute nge ni? Khawi atanga lo kal nge an nih? tiin min bia a. Tin, kei chuan an hnenah, Ka pu, nangman i hria alawm, ka ti a. Tin an in heng te hi hrehawm nasa tak ata chhuak ho te kha an ni. An puan te beram no thisen in suin an ti var a. Chuvangin Pathian thut phah hma an awm a ni. A chhun a zain a biak inah chuan a rawng an bawl thin. Tin lal thut phah a thu ah chuan an chungah puan a zar ang a. An ril a ṭam leh tawh lo vang a, an tui a hal leh tawh hek lo vang a. Nina em hek lo vang a, an lum reng reng pawn a ti hrehawm tawh hek lo vang. Beram no thut phah a, laia awma chu an vengtu a ni ang a, nunna tui khurah te hruai ang a, Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang, a ti a ni. Awle khalaia khanin zawhna awm thei ta chu Nuai khat Singli Sangli te a hmuh zawh hnuah mipui tam tak tuma chhiar sen lo an hmu leh a. He mite pahnih hi a hran ve ve nge nia mi thuhmun tih hi zawhna pawimawh tak a ni a. Hemi chungchang hi tunlai hian kan issue a ni mek a ni. Awle, thupuan bung sarih tuna kan chhiar takah khan mi nuai khat Singli Sangli te leh mipui tam tak tuma chhiar sen lo te mi thuhmun an ni tiin huaisen takin zan hian ka sawi dawn a ni. Awle, hemi chungchang hian a bikin kan Sabbath School zirlai thaw leh zirlaiah khan mi hrang angin a rawn sawi a. Adventist theology te zingah mi thuhmun a ni tih awm mah se heng hi mi hrang a ni tiin kan zirlai ziaktu chuan a rawn ziak a. Khami ka hmuh vo leh khan mak ka ti a chhan chu kan zirlai ziaktu hi ka mi hriat chian pakhat a nia lehkhabu tam tak ka chhiar a. Thupuan bu a ziahna nge leh tin God's Character and the Last Generation tih bu a a article ziah te, tin a video YouTube a upload zawng zawng te ka lo ngaihthlak hian a sawina leh ziahna zawng zawngah hian Nuaikha Singli Sangli te leh Mipui tam tak tu mar chhiar sen loh te mi thuhmun a ni a ti char char a, engati nge Sabbath School ah hian mi hran a ni a rawn ti aw ka ti mak ka ti a, zirtir dan pawh ka thiam lo chuan amah ka zu zawt nghal a, mail in ka zu zawt ngam i lo chhang nghal a vawiin mai khanin chumi mi chhanna ah chuan ti hian a rawn ti a ni, a pawi ka ti khawp mai. He zawhna in ang chauh pawh ni lo mi tam takin min zawt a chuvang chuan ka Facebook ah a chhanna ka ziak a, chu a chhanna ka ziah chu ka rawn thawn ang cheng a. Thil pawi tak a ni. Sabbath School Department ah he ka lehkha ka lehkha ziah Sabbath School a an chhuah tur hi a original ka pek na ah chuan hetiang hi ni reng reng lo a. Ka piak na ah chuan mi thuhmun a ni tiin ka pe vek a, chu ka pek original pawh chu ka rawn thawn nghal che i lo chhiar anga min ti. Tunah hian ka hriat miah lovin ti hian ka ziah ang ni miah lovin dang daihin an rawn ti danglam tlat mai hi ka hrethiam bik lo va ni. A pawi ka ti khawp mai. Mahse a tira ka ziahna ah chuanin mi thuhmun an ni tiin ka hrilhfiah a, chu ka hrilhfiahna pawh chu ka rawn thawn nghal chetin mi rawn thawn a khan en a, a lo ni chiah reng bawk a ni. Chuvang unaute vawiin nih hian he buai nih khawi tanga lo kal nge hriatthiam a har khawp mai a, Sabbath School Department mawhphurhna chu ni ngei mai a. Tin sawi zel danah chuan Sabbath School hemi Quarterly Committee ho pawh hian an hriat lovin hei tih danglam a ni an ti tlat mai. An hriat chuah chuan a lo tlai tawh a ni maithei. Chuan rin thiam a har hle mai a, mahse ka mimal rin dan mai maiah chuanin a rin dan mai mai a ni a. An editor hian a lo ti danglam anga lo edit anga committee a phar leh si lovin a lo publish mai ni tur a ni a. Committee ten kha kha kan hre miah lo. Original ang tak khan publish mai turah kan ngai a mahse a lo chhuak kan hmuh khan a original ang kha a lo ni ta miah lo mai a, pawi kan ti khawp mai an tih thu te an sawi an ti a ni. A engpawh chu nise kha chu thuhran ni se. Zara kan sawi tum tak chu a ziak tuina a ziah ang tak hianin mi nuai khat singli sangli te leh Mipui tuma chhiar sel loh an tih theih mi hran hran ni lovin mi thuhmun an ni. Mi thenkhat ngaihdan chuan nuai khat leh singkhat sangli te chu mi bik te an ni a, mipui tam tak tuma chhiar sel loh te chu khawvel piantir tanga chhandam tawh te zawng zawng hnam tin zinga mite sawina a ni tiin an hrilhfiah thin. Mahse kha kha tunah chuan kan pawm lo a ni zirtirna tharah chuanin chu chu tunah hian a dik loh zia leh Tin, mi thuhmun an nih chian zia kan zirpui dawn chu a ni. Awle pakhatna chuan heng mipui tam tak tuma chhiar sen loh an tih te hi chhinchhiah an nih thu sawi a awm tawh lo va, chil an nih thu sawi a awm tawh lo va. Mahse thupuan bung sarih changkua heta kan chhiar chuanin hrehawm nasa taka ding zo te kal tlang te an nih thu erawh chu sawi a ni. Mahse chhinchhiah an nih thu sawi a awm tawh lo. A chhan chu Chhinchhiah an nih thu kha sawi a nih tawh avangin Changkua khan chhinchhiah an nih thu sawi nawn a ngai lo, mi thuhmun an nih avang khan. Chuvang chuan hetain mi thuhmun an ni tih pawh tah khan a ti chiang nghal maiin ka hria. Pahnihna chuanin Zonen mi nuai khat singhnih singli sangli te lei an awm lai sipai anga ral deuh an nih lai number in a hmu a, mipui tam tak tuma chhiar sen loh te chu hlawm tam tak an kal pel tawh hnua van an awm lai a hmu thung a ni. Chu chu kan hriat a ngai. Nuai khat Singli Sangli te hian lei ral deuh an nih lai a entir a. Tichuan mipui tam tak tuma chhiar sen loh te erawh chu khan nuai khat Singli Sangli te tho mahse van an awm tawh hnuah hrehawm tam tak an kal pelh tawh hnu Isua lo kal tawh hnuah vanah chu ban buk lai an hmuhna mai a ni. Mi thuhmun mahse a hmuhna hmun hran a ni. Leia a hmuh lai leh vana a hmuh lai a inang lo mai a, mahse a mia chu mi thuhmun tho A ni tih kha kan hriat a pawimawh a chhan chu hriawm nasa tak kal tlang te an ni a tih hian kha tih duh dan a rapthlak tak Sunday law kan tih mai maw buaina rapthlak tak kan tih leh berhbu pasarih kal tlang tawh te an ni tih a chiang a chu chu tute nge nungdama lo hmuak tute chiah khan an kal tlang tih Bible ah kan hmu bawk a ni. Tunah chiang zawkin lo zir dawn ta ila. Thupuan bungah khan lehkhabu chu an la a. A chhung lam leh pawn lama chhinchhiahna pasarih in chhinchhiah bet tlat mai phelh thleltu reng reng ka hmu lo va, a ti. Ka tap ta zawih zawih mahse Vantirhkoh upa 24 te zinga pakhat chu a rawn kal a, Ngati ngei tah tap suh! Sakei bak nei! Juda hnam ami! Davida kulhpui chuan a phelh thei asin! a rawn ti a. A han en chuan eng nge hmuh kan tih chuanin Sakei bak nei niin a hria a hriatna chuan. Mahse ka han en a tih enge hmuh Beram no hmu tlat mai. Sakei bak nei leh Beram no a hriat dan chuan a hrilhtu chuan sakei bak neiin a hrilh. Mahse an en a enge hmuh tak Beram no a hmu a ni. Tah hian sakei bak nei leh Beram no hian Isua a entir ve ve a. Sakei bak nei pawh Isua tho Beram no pawh Isua tho mahse A inlan dan chi hrangin a inlan mai a ni, thlir dan tlang dang atanga thlirna mai a ni. Hetiang chiah hianin thupuan bung 17 chang khat kan chhiar chuanin, chang khat atanga kan chhiar chuan, Johana chu vantirhkoh pasarih zinga pakhat chuan Babulon chu hmeichhe pakhat niin a hriat tir a. Chu hmeichhia chu tui tam tak chunga chuang lawh chi zuar angin a hria. Mahse, Thlarau chuan an hruai a, an kalpui a, hmeichhia chu a han hmuh tir tak tak mai chu eng nge a lo ni ta tih chuan Pathian sawichhiatna hminga khat lusari leh ki sawm nei sakawr sen tak chunga chuang tiin a hmu ta daih mai ni. A hriatna chuan engtin nge a hriat kha? Hmeichhia chu tui tam tak chunga chuang angin a hria. Mahse an hmuh khan eng nge hmu? Hmeichhia Pathian sawichhiatna hminga khat lusari leh ki sawm nei sakawlh sen tak chunga chuang angin a hmu ta tlat mai. Mahse a sawi tumah chu thuhmun thawng lo Babulon sakhaw kal sual Roman Catholic thlarau lam ah chuan Roman Catholic Roman Rome kohhran sawina a ni a. Chu chu a lan danah tui tam tak chunga thu hmeichhia angin a hria a, a hmuh danah sakawlh sen tak chunga chuang angin a hmu thung a ni. Mahse a sawi tum chu thuhmun tho a ni. Hetiang ang chiah hianin bung sarihna mi nuai khat singli sangli an chhinchhiah tawh tih ka hria. Beng chuan a hria, a hriat zat chu nuai khat singkhat sangli te kha a ni a. Nuai khat singkhat sangli niin a hria a. Mahse ngai teh ka han en a, mipui tam tak tuma chhiar sen lo ka hmu a. Chu chuan hnena tum kau chawiin Pathian beram lo hmaah Pathian an fak a, heng mite khawi atanga lo kal nge an ni an tih chuan hrehawm nasa tak atanga lo chhuak te kha an ni a ti tlat mai. Chuvangin a hriatna mi nuai khat singli sanglin a hria, a hmuhna mipui tam takin a hmu a, mahse mi thuhmun tho a ni. Hetiang principle hi thupuan ziak an lo awm nual mai a, thupuan ziah dan a ni deuh tlangpui nghe nghe a ni. Chuvangin, a ziah hran, a lan dan a hran avangin mi hran tihna a ni lo. Tlang dang atanga thlirna a ni mahse, mi thuhmun tho an ni tih tah hian a hun kal tawh leh thupuan ziah dan kalphung atang hian a hriat chian em em mai a ni. Awle, kan hriat chian leh zual theihna turin Beram no hma ding te an ni, a ti. Mi nuai khat singli sangli te khawvel chhiatna rapthlak ber ber berbu pasarih a lo tlak hma khan chhinchhiah fel an ni tawh a. Chung chhiatna karah pawh Pathian Beram no thinluna hmaah pawh hlau lo huaisen taka ding thei te an ni, thupuan bung 14 chang khatah khan kan hmu a. Pathian a chhinchhuah tawh te chu Pathian in tihchhiat ta phal tawh lo. Ezekiel a bungkua changli changah pawh changrukah pawh kan hmu. Rawn chhinchhiah chu rawn hnaih reng reng suh. Chhinchhiah lo chu that fai vek rawh a ti. Chuvain nungdama Isua an tawk dawn a, chhinchhiah fel an ni tawh a ni. Thah thiang an ni lo, an thi thei tawh lo a ni. Hetiang ang chiah mipui tam tak tuma chiar sen loh a tih te pawh kha puan var sin tum kau tling Beram no hma ding a ti ni maw? Beram no hma ding an hna an thil tih kha ang chiah chiah a ni. Beram no hma a ding a ni ve ve ni. Tin tuna sawi ang khan hreawm nasa tak ata lo chhuak te ni ve ve. Heng mipui tam tak tuma chiar sen loh te hi upa zinga pakhat chuan heng hreawm nasa tak atanga lo chhuak te kha a ni. Umm, thupuan bung sarih chang 14 ah hetiang chiah hian mi nuai khat singli sangli te pawh hi hreawm nasa tak Sunday law leh berbu pasarih kal tlang tawh te nia. Chung chu leh an awm lai chuan sipai angin number angin nuai khat singli sangli anga hriat an nia hmuh an ni. Mahse, vanah an kal tlang tawh hnu chuan mipui tam tak anga sawi an ni thung a ni. Awle. Tuna kan sawi tawng khan. Krista lo kal hunah nungdama lo hmuaktu ringtute i van an han thlen khan Lalthut phah mah an awm khan mipui chhiar sel loh puan var sin hreawm tam tak chhuak te tih an ni a, mi thuhmun an ni a, mahse a hmuhna hmun a inang lo mai zawk a ni. Len awm lai chuan Krista leh Pathian tan raldo sipai puan var sinin tum kau kengin an hmu a, mipui chhiar sel loh te hi berhbu pasarih kal tlang tawh te, Mi nuai khat singli sangli te entir tho kha nia tih hi a chiang em em a ni. An ril a ṭam leh tawh lo, an tui hal teh lo vang tih pawh kha berhbu pasarih kal tlang tawh te an ni. Kha kha nuai khat singli sangli te tho an ni. Vana han kal kha chuan hnehna nen an haw tawh a. Leia sipai raldo te hnehna chang an lo hawn hian chhungten sorkar te an lo hmuak a, a inchibai sup sup mai a, an phu sup sup a, chhiar theih pawh an nih tawh loh ang khan lei an awm lai chuan sipai a ni a, an fel fai mahse van an han thleng a, an lo hmuak a, an tam ta lutuk a, heng ti tute ngen maw ni le an ti khan hrehawm nasa tak lo pal tlang tawh te bawk kha an ni tiin an chhang a ni chu mi thuhmun an ni. An hmuhna hmun a dang mai mai a ni. Puan var an sin. Mipui tam tak tuma chhiar sen loh a tih te khan puan var an sin a, an sualte beram lo thisen sufai tawh a ti. A chhun a zain Pathian biakinah a rawng an bawl a ti. Puan bung sarih chang 13 atang 15 chuan hetiang ang chiah hian mi nuai khat singli sangli te pawh hi Krista felna inthuam, an sualte Krista thil silfai tawh, Krista kalna pianga zuitu sawisel bo te an ni tiin thupuan bung 14 Changli changa a lo sawi a. Mi nuai khat singli sangli te nung chang leia an awm laia sawi kim loh vanah kim zawkin a rawn sawi belh mai chauh zawk a nia. An nung chang character ah pawh a mi thuhmun an ni tih a chiang em em a ni. Tin Pathian bawi te an ni tih a ni leh a. Thupuan bung sarih chang thumah chuanin mi nuai khat singli sangli te Pathian bawi te an ni tih a ni a. Thupuan bung 20 2 chang thumah heng mipui tam tak chhiar sen loh te pawh hi Pathian biakinah a rawn an bawl a, serve tih leh servant tih a hmang a, a tawng bulah pawh bawi tih a hmanah khan thuhmun chiah hmang nuai khat singli sangli te Pathian bawi te an ni tihna leh mipui tam tak tuma chhiar sen loh te chuan Pathian rawn an bawl, Pathian bawi an ni tih kha Greek tawngah pawh inthuhmun chiah vangin mithiam te chuan mi thuhmun sawina a ni An ti a ni. Awle, hnehna hlan sa ve ve tuna sawi tawng khan mi nuai khat singli sangli te chuan Beram no leh Mosia hla an sa tih kan hmu a. Thupuan bung 14 chang thum, Thupuan bung 15 chang thum leh chang li ah chuan hetiang ang chiah hianin mipui chhiar sen loh a tih te pawh hian Pathian chhandamna leh hnehna hla an sa ve Thupuan bung 7 chang 10 ah tin Great Controversy phek 151 te kan en chuanin A chiang em an thil tawn leh an thil ti leh an nihna in an mai bakah an hla sak pawh hnehna hla an sa ve ve a, hrehawm nasa tak kal tlang lo ten an sak thei miah lo, experience ve miah lo ten an sak thei miah lo, hla thar an sa ve ve vangin chuvan mi thuhmun an ni tih tah hian a chiang nghal bawk a ni. Mipui tam tak tuma chhiar sen loh a tih te hi a dam atanga khawvel tawp thlenga Ringtu thi tawh zawng zawng hnam tin zinga mi ni dawn tak tak ta se la, Adama atanga ringtu thi tawh zawng zawng hnam tin zinga mite hian tuna kan sawi tak hrehawm nasa tak an kal tlang vek em? An kal tlang vek lo reng reng. Thenkhat chu thlamuang tak leh hahdam taka thi ropui taka kan vui liam tak te an tam em em a ni. Mahse he mipui tam tak tuma chhiar sen loh a tih hi chu maw khatiang mai mai khan vanram an thleng ve lo. Hrehawm nasa tak an kal tlang a, Maw? Heng hi hrehawm nasa tak atanga rawn chhuak te kha an ni a ti avangin leilung pian tir atanga Pathian ringtute thi tawh zawng zawng tih kha a ni thei lo reng reng. Khang ho kha a then chu hrehawm tuar ve bawk mahse a tam zawk hi chu hrehawm tuar lova Krista tana inawm a thlamuang taka thi an tam ber zawk a ni. Chuvangin hei hi hun hnuhnunga hrehawm tam tak tuar a Krista lo kal thlenga nungdama lo hmuaktu turte entirna mai a lo ni tih kha a chiang hle in ka hria zawk a na. Khawvel pumpuia ringtu thi tawh te zawng zawng kha mipui tuma chhiar sen loh te an ni tih ai chuan Krista lo kal hun nungrama luama khawtu turte tho kha a ni tih hi a chiang em em a ni. Chuvan he mipui tam tak tuma chhiar sen loh a tih te hi Mipui a mi nuai khat singli sangli te tho kha nia Ellen G. White pawhin tiin a lo sawi lo ngaithla chiang rawh u le. A Bible atanga kan fiah tawk lo a, kan ring tawk lo a nih pawhin Ellen G White hian ti hian a lo comment ve supporter kan nei a ni. Kan chhiar ange. Hei Ellen G White lehkha ziak Great Controversy phek 649 aw. Duh leh Mizo tawng khan lo en ve ula. Crystal tuipui Lalchhut pah hma awm Darthlalang tuifinriat Mei nena inpawlh ni awm tak Pathian ropuina nei a, tle sut maiah chuan mihring zinga ta tlan sa mi nuai khat singli sangli te chu Pathian tingtang kengin nuai khat singli sangli te chauh lo chuan tuman an sak thei loh hla thar an sa. Chung te chu Beram no kalna pianga zuitu te chu an ni a, Pathian tan Beram no tan rah hmasa ber an ni a, hei chiah lo ngaithla lo le, heng te hi Hreawm nasa taka ta chhuak ho te khan mi van chiang em? Heng te hi hreawm nasa taka ta chhuak ho te mipui tam tak tuma chhiar sen loh thupuan bung sarih chang kual tanga chang 15 a sawi te kha an ni a ti tlat mai. Beram no thisen silfa sufaiin an puan te an ti var tawh a. Chu van lal thut phah hma an awm a ni. A chhuna zan Pathian biakna chuan a rawn an bawl thin a ti. Heng te hrehawm nasa tak a ta chhuak te khan ni mi nuai khat singli sangli nuai khat singli sangli te chauh lo chuan an sak thei lo hla sar satu te kha hrehawm nasa tak a ta lo chhuak te kha an ni a ti hian a ti chiang em em a ni. Ellen G. White te pawh hian a lo ziak chiang khawp mai unau te u. Chuvan mipui tuma chhiar sen loh te chu Mi nuai khat singli sangli te tho khan ni tih a sawi chiang a. He thu atang hian mi nuai khat singli sangli te leh hlawm nasa taka kal tlang mipui tam tak te hi mi thuhmun an ni tih a chiang em em a. Tuna kan sawi tawng khanin heng mi nuai khat singli sangli te hi lei an awm lai Pathian mite raldo Great Controversy, sual leh tha indona a vawr tawp a thlen mek laia Pathian tana a tawp thlenga ding ngam last fight kan tih indona vawr tawpa Krista lama ding ngam nungdama Isua Krista hmuaktute an ni a. Nungdamin Isua Krista'n hmuaka vanah hruai chhuah an nih hnuah van lal thut phah hma an thlen khanin an tam ta lutuk a. Tichuan, ropui taka lawm an nih tawh vang khan lei an awm lai ang khan sipai ang that thatin a hmuh theih tawh lo va, an ni nuai nuai tawh pawh ni mahna, an lo lawm pawh ni mahna, tuna kan sawi ang khan leia sipai te pawh raldo hnehna changa rawn hawn hianin chhungten kan lawm par thin em, intlar ngaihna awm tawh lo, an ni nuai nuai a, an zi nuai nuai tawh ang mai khan vanah pawh hianin chutiang deuh hlek chuan buai nuai nuai em chu ni lo mahsela. Tuma chhiar sen loh mipui tam tak te kha hrehawm nasa tak atang rawn chhuak te kha an ni. Nungdama Isua Krista tawka berhbu pasarih kal tlang te Sunday law hrehawm tak leh kha tih dutna rapthlak tak mai pal tlang te kha an ni tih chiang takin a lang a ni. Chuvang unaute vawiin leh hian kan sawi duh tak zawk chu hemi chungchanga zawhna hi tunah chuan a fel tawhin ka hria. Kan Seventh Day Adventist Bible Commentary ah pawh He thu hi mi thuhmun an ni tiin ziak a ni a, nikum lam kum tir lam khanin hemi lam buaipuitu Eckhart Muller-a a lo kal a, amah ziak ngei nia Bible Commentary-a thun tur kan edit a ni, min edit pui lo tiin kan en dik a, mi thuhmun a ni tih ngeiin a ziak a. Tin, khawvel pumpuia kan Bible hrilhfiahtu tura kan rawih BRI mithiam rual te pawhin mi thuhmun a ni tiin an pawm tawh bawk a, tuna kan official stand chu mi thuhmun a ni tih hi a ni. Mahse, Bible commentary chutianga chhuah zung zunga thlak zung zung thin lo vangin, kan thlak dawn a, a la inpeih chiah lo vangin a bu angin Bible commentary thar angin kan la nei lo chauh a ni. Mahse, proof vek a ni tawh a ni. Chuvain vawiinah hian hemi chungchang hian i buai tawh lo ngu, mi thuhmun an ni a. A pawimawh ber zawka chu chung mite zingah chuan nang leh kei kan tel ve thei ang em? Isua Krista lo kal thlengin nungdamin awm ta ila kan tel ve thei ngem? Kan tel ve ngei theih nan engtin nge ṭan kan lak ang tih zawk kha a pawimawh em em a ni. Mi nuai khat singli sangli tena entir te zinga tel ve ngei tura inbuatsaih hi a pawimawh a, Isua lo kal hma kan la thi hman lo a nih pawhin a nih palh hlauh chuanin nuai khat singli sangli te ho nen hian Te zingah hian a tel ve thei a ni tih a chiang em em a. Tin, Isua Krista lo kal hma kan lo thi hman hlauh a nih pawhin heng mite ho rual hian, heng mite ho nen hian kan la fang ve mai thei bawk a ni. Chu chu Ellen G. White te pawh hi ti hian hrilh a ni a, Pu Stockman-a leh Charles Fitt-a te pawh kha mi nuai khat singli sangli te ho nen. An awm ho a hmu a ni. Inlanna ho nen tih kha chim che ila, an zinga tel ni lovin anmahni thi tawh mah se nakinah rinawm tak an awm avangin anmahni zingah kalin an la en ve dawn khawvel te. Ellen G. White-i ngei pawh an zingah kalin a la fang ve dawn a ni tih kha sawi a ni. Chuvangin unaute uvain hian heng mi zinga tel tur hian Tlangval virgin, tlangval thianghlim kher nih a ngai lo. Nula thianghlim kher nih a ngai lo. Nupui pasal nei tawh te pawh an tel thei. Israel mi nih kher a ngai lo. Thlarau lama Israel mite tu pawh kan tel thei. Tin, a tam lamah pawh nuai khat singli sangli chauh a ni lo, a tlem lutuk hei hi. Hei ai tam fe tuma chhiar sen loh an ni ang. Chuvan a number a pawh entirna mai ni a ngial ang ngana lak chi a ni reng reng lo, bithliah a awm lo a ni. Amaherawh chu nuai khat singli sangli te ina a entir te zinga tel ve ngei tur erawh chuan Kohhran dik Babulon zirtirna lak atanga fihlim hmeichhia in a intibawlhhlawh lo a tih kha. Virgin a tih zawk kha Kohhran dik lo zirtirna nena inhnamhnawih miah lo Babulon zirtirna lak atanga fihlim mi a nih a ngai a. Pahnihna, Krist Beram lo kalna pianga zui tel Krista kalna pianga Krista thu ang zela awm duh mi kan nih a ngai a. Tin, an ka atangin dawt a chhuak ngai lo a ti. An le tangin dawt a chhuak ngai lo a ti. Chuvangin, zirtirna dik lo chhak chhuak tura zirtirtu ni ngai lo, mi rel hmang ni lo, dawt sawi hmang ni lo nih pawh a tul dawn a ni. Tin, sawisel bo a ni tih pawh Krista felna inthuam a, sual tel miah loa sinless perfection ni lovin, sual tel miah loa nun hi Isua chauhin a thei. Isua tih lo khawvelah sual nei lo tumah kan awm lo a, Sual tel lo nun tak tak hi tuman kan nei thei lo. Mahse, kan felna zawk chu Krista felna hi Pathianin kan felna mi puan sak a, chu chu min sintir dawn, puan var min la sintir dawn a ni. Hetiang ni tur hian tan kan lak phawt chuan Pathian tanpuina zarah Krista lo kal hunah thlenga kan dam a nih phawt chuanin chhum zingah nung chunga lak chhoh ve theih te zingah kan tel ve thei reng a ni tih a pawimawh lai chu a ni. Khang mi nuai khat Singli Sangli ten a entir Krista lo kal nung dama lo tawk te chu vanah Krista rual lak chhoh an nih kha. Van mi ten lo hmuak a sipai ral do hneh ropui tak an nih tawh avang khanin a lo hmuak tu ten lo chibai lawp lawp pawh a ni ve mai thei. Chuvang chuan mipui tam tak angin hmuh an ni. Mahse nuai khat Sangli Singli Sangli te tho kha an ni tih kan hriat nawn ka duh a. Vawiin kan sawi duh zawk tak chu unau te u. He hun ni ropui tak lo thleng tur a van nghah awm tawh em tiraw aw. Pathian miten leiah theih tawpin Setana kan do ve a, hmelma kan do ve a, mahse chang chuan kan pai chawn chawn ni tiraw aw. Isua Krista lo kal hun thleng kan dam thleng a nih phawt chuanin nung chunga hmuaktute zingah kan inbuatsaih ve tak tak chuan kan tel ve thei reng a. Chutih hunah chuan Isua Krista ngei chu nung chungin kan hmu ang a. Lei a lo thi tawh zawng zawng te nen a rualin vanah chhum zingah Krista hmuak turin kan chhawng a, van khawpuiah lawm luh kan ni ang a, chatuan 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 pawha inthen leh ngai tawh reng reng lo turin hmangaih kan then tak te nen lawmna kut dinglam vuanin hnehna tum kau chawiin hlim takin chhandamtu ke bulah Pathian lalthut phah hmaah puan var sinin kan awm tawh ang a, heng mite chu khawi atanga lo chhuak nge an nih? Hlawm nasa taka lo chhuak te a ni. Tunah chuan an puan te beram lo thisen su fai tawh a, an mittui an mit atan mittui zawng zawng hruk fai ni tawh ang, an ril a ṭam leh tawh lo, an tui a hal leh tawh lo ang a, ni reng reng a ti hrehawm tawh lo ang a ti a va nuam dawn em tiraw unau te u. Hrehawm reng rengin a ti hrehawm tawh dawn lo a ni. A ropui em em mai a ni. Chu hun chu nghal hlawm tak zet a ni unau te u. I nu i then tawh em? I pa i then tawh em? I hmangaih tak i nupui nen in then tawh em? I hmangaih tak i fate kha i then tawh em? An boral tawh em? Kum hmasa lawk khan ka hmangaih em em ka nun min boral san a. A hma lawkah ka nupui pa ka pu zawn ka hmangaih em em ka pa ka ti ve mai min boral san bawk a. Ram dang dek an awm avangin an lungphun nia pawh kan tel thei lo a ni. Rilru na em em mai a ni. Thihna avang ten kan rilru van na nasa em tawh o. Mahse chuti hunah chuan maw thihna khawngaih awm? Khawnge i tur chutin kan uan khum ve tawh ang a? Thihna ngei pawh a thi ve tawh ang a ti. Hallelujah! A van nghal hlawm em tawh aw. Lungngaihna reng reng awm tawh lo, ṭahna reng reng awm tawh lo. Ka sawi fo ṭhin he khawvelah chuan maw hrehawm hian min ti hrehawm nasa em em a, awm lo hian min ti hrehawm nasa em em a ni. Khawvelah mi rethei ten kan ngah ber chu maw awm lo a ni, current a awm lo, tui a awm lo, buhfai a awm lo, pawisa a awm lo, awm lo hi kan ngah em em a, awm lo hian min ti hrehawm ṭhin tawh. Mahse chutih hunah chuan maw awm lo hian min ti nuam thung dawn ni. Enge awm dawn lo le? Ṭahna awm tawh dawn lo, Hallelujah! Thihna awm tawh dawn lo, Hallelujah! Mittui tlak awm tawh dawn lo, Hallelujah! Hrehawm awm tawh dawn lo, Hallelujah! A van ropui dawn ni. Awm lo hian min ti nuam thung dawn ni. Chu khawpui chuan min nghak mek a, rinawm taka i awm chuan chu khawpuiah lawmluh i ni ve ngei dawn a ni. A chang mittui te han tla thin mah se, han hrehawm viau thin mah se maw? Chu hun ni lawmawm tak thaw leh ni ropui tak lo thleng tu leh Krista lo kal hun chu han thlir thin la, a van nghah hlelawm em? Hlim tak mai nena tum kau chuin chatuan, chatuan, chatuan pawh inthen leh ngai tawh lo turin ringtu te khin suihkhawm tawh dawn ni. Chu hun chu a hnai tawh em em a, chumi atan chuan inbuatsaih theuh teh ang u. Nuaikhat Singli Sangli ten an entir mi thianghlim te ang hian Awm i tum ang u, tun atangin thlarau lam thilah nasa takin inbuatsaih theuh teh ang u tih hi kan zirlaina mi zirtir a tum ber chu a ni. Lalpan a thute kan zar tan malsawm rawh se. Amen.